Krista tehkhin thute bung sawmpakuana then hnihna Leibatuin a pu zahngaihna a dil khan a leibat nasat zia hriatchianna a nei lo va, a dinhmun beidawn thlak zia a hre hek lo. Inchhanchhuah theih beiseiin ka chungah zah ngai rih la, a zahin ka pe vek ang che a ti sam et mai a ni. Mahni thil tih a Pathian duhsakna hlawh beisei mi sang tam tak an awm a, an beiseina chu tham ral mai tur a ni tih hriatna reng an nei lo. Pathian hmangaihna hi thil thlawn pek angin an pawm lo va, mahni felna a intundin chhoh an tum zawk a, an sualna avangin an inphah hniam lo va, an thinlung tukdawl a ni hek lo. Midangte an phut lui a, an ngaidam thei lo bawk. Pathian dova an sualna te talent sing khat leh anmahni dova an unaute sualna te Duliza chu han tehkhin ralah chuan makta duai khat leh pakhat an intam hleih ang thaw thang zuk nia. Chuti chung pawhin an unaute ngaihdam duhna chu an nei der si lo. Tehkhin thu ah hian zahngaihna nei lo leibat nei hi Lal berin a ko va, a hnenah, Bawih sual mi dil chiam avang khan i bat zawng zawng kha ka ngaidam che a ni a, ka khawngaih che ang khan nang pawhin i bawihpui chu i khawngaih ve tur a ni lawm ni? a ti a. A pu chu a thin ur ta a, a bat zawng zawng a tlak hma loh zawng nghaisatute hnenah a pe ta a. Isua'n a chhunzawm zel a, Mitinin thinlung taka in unaute in ngaihdam loh chuan ka pa vana mi pawhin chutiang bawkin in chungah a ti ve ang tiin mi tu pawh unaute ngaidam duh lo chuan ngaihdam nih beiseina a hnawl bo tihna a ni. Nimahsela, he tehkhin thuin zirtir a tum hi vuah sual ni suh se, Pathianin min ngaihdam avangin engti kawng mahin a thuawi a tul nep ta a ni lo. Kan mihringpuite ngaihdam duhna rilru chuan tih mak mawh dik tak te a ti pawimawh nep ta a ni lo va, a zirtirte hnena Kristan tawngtai dan a zirtirah khan kan batte hi min ngaidam ang che, keini pawhin kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan tih kan hmu. Hei hi kan laka batute hnen atangin phut engmah kan nei ngai tur a ni lo ti zawnga Krista min zirtirna a ni lo. Sum enkawl an thiam loh avanga min rul thei lo a nih pawhin tan ina khunga rawng taka sawisak hrep tur tihna pawh a ni lo. Chutih lai vekin dawngdahna ngai thei turin tehkhin thu hian min zirtir lo. Pathian thuin tu pawhin hna a thawh duh loh chuan ei pawh ei suh se tih a ni si a. Mizawm thaw te mamawh phawhruk thin turin Lalpan thawkrim te a phut lo. Mi tam tak chuan hun an khawh ral mai mai a, engtih mah an peih lo va, rethei leh tlachhamin an awm phah a. An awm dan dik lo te hi anmahni vekin an thlak hlauh loh chuan an tana thil pek te chu ipte pawpa sum thlak ang lek fang a ni ang. Dan theih rual lova retheihna lo thleng hi chu a awm teh meuh mai. Chutianga vanduaina tawkte hnenah chuan ngilneihna leh lainatna kan lantir ngei tur a ni. An dinhmuna ding ni ta ila, kan tana miten min tihsak kan duh tur ang bawk chu an chungah kan ti ve tur a ni. Thlarau Thianghlimin tirhkoh pawl a hmangin hengte hi ti turin min tuk. Chutichuan Krista-ah tanpuina reng reng te, hmangaih thlamuanna reng reng te, thlarau pawlna reng reng te, lainatna leh khawngaihna reng reng te a awm chuan rilru hmun khata awmin ka lawmna ti famkim rawh u. Elrel leh inngaihhlut avanga engmah ti lovin mitinin inngaitlawm takin mahni aiin midang tha zawkah ruat theuh zawk rawh se. Mahni ta ta mai en lovin midang ta pawh en theuh zawk rawh u. He rilru Krista Isua pawha awm bawk kha nangmahnia awm rawh se tiin. Nimahsela sual hi ngaihnep tur a ni reng reng lo. Kan unauin thil sual a lo tih pawha ngawihsan mai turin Lalpan thu min pe lova, kan tih tur heti hian min hrilh. Fimkhur rawh u, i unauin thil a tihsual chuan zilh rawh tiin sual chu a hming dik tak kan sawi chhuak fak ngam tur a ni a, thil sual titu hmaah chiang takin pharh tur a ni. Thlarau Thianghlim kaihhruaiin Paula'n Timothea hnenah heti hian a sawi, Thu chu hril rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh. Dawhthei takin zirtir chungin an thiam loh hriattir la fuih rawh. Tita hnenah heng thute hi a ziak bawk. Dan ang lova awm, thusawi mai mai te leh tih dertute mi tam tak an awm. Rinna ah chuan an dik theihna turin nat takin zilh hau rawh tiin I unauin i chungah thil sual ti sela, kal la in pahnih chauha hriatah zilh ang che. A ngaihthlak che chuan i unau chu i hmin a ni ang. A ngaihthlak loh che erawh chuan midang pakhat emaw pahnih hruai ang che. Chutichuan in thu zawng zawng chu hretu pahnih emaw pathum emaw ka a tih ngheh a ni thei ang. Anni chu a ngaihthlak duh loh chuan Kohhran hnenah thlen ang che. Kohhran pawh chu a ngaihthlak duh loh chuan ani chu i tan Jentail leh chhiahkhawntu ni rawh se. Kan Lalpa in min zirtir dan chuan Kristiante inkara thil chinfel tul te reng reng chu Kohhranah chinfel zel tur a ni a. Pathian ṭihna nei lote hmaah va puan zar tur a ni lo. Kristian chunga a unaupa in thil sual a tih chuan ringlo mite thubuai remna hmunah va pu lut suh se. Kristan kaihhruaina a sawite hi zui mai zawk rawh se. Phuba lak tum lovin a unaupa chhanchhuah dan zawng hlauh zawk rawh se. Amah ṭih leh hmangaihtute nihlawhna tur Pathianin a ngai pawimawh a, chuvangin fel taka roreltu-ah innghatin kan thubuai hlabuaite chu a kutah i dah vek zel ang u.